A fapa Kalvari tlangah thisen nen a lo hmuak che a, thisen kai hnuangin a fapa ngei chu a lo kheng bet a. Sualin bo mal a tu dang ka thlang chuang lo, i tanna hmun atang khan rawn pen chhuak rawh. A ngaidam duh che a lo hmuak reng che a, engang pawn khaw lo tawh mah la, ka fapa a ni khu khu, ka fa duat lai ni en teh u tiin chhuang em em in van mite hmaah a chapo pui che sin. Hallelujah! Hallelujah! I sual lai ber pawn chu sualah chuan i awm reng thei tawh lo ang. Vawiinah hian unau chu pa chuan a hmangaih che ko reng che sin. Awle, tuinung lui chhungkua te, min thlirtu te, min lo ngaithlatu te zawng zawng, A rawng kan bawl kan Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk leh a che u. Tun tuma kan thupui tur chu Pathian hriatchian leh zualna, Pa anga hriatna tih a ni dawn a ni. Awle kan innghahna tur Pathian thute kan chhiar hmain thuhma tawite han neih ka duh a tun tumah hian. Hei tunlaia kan channel-a awm sermon te leh a bikin tanpui ngai Pu Zira, Ve bur kan khawnna thu kha group hrang hrangah kan post a, ka post tam deuh nge ni dawn ni? Ih tunlai hianin kan Facebook hi min block sak a, engmah post an phal rih lova hun engemaw chen chu. Chuvang chuanin tuna kan channel a sermon te hi group hrang hrangah kan rawn post thei rih tawh lo mai thei a. Chuvang chuan khawngaih takin kan ngen duh cheu a, he kan channel hi min lo subscribe sak vek ula, in lo subscribe chuan group ah post lo mah ila in lo hmu zel dawn a ni. Tichuan in subscribe ah khan a sira set reminder kha han hmet zeuh ula tichuan kan tihchhuah hmasak apiang kha automatic in in lo dawng zel dawn a ni. Chuvangin khawngaih takin kan ti ta sa sa a, zau thiang ber rawngbawl kan duh a, kan hun te theihtawp chuan kan han spare ve a, theihtawpin kan han bei ve a, keimahni hna pangngai tam tak lakah thahnem kan ngaih avangin chuvangin thahnem kan ngaihpui ve ula khawngaih takin lo subscribe vek ula chu bakah Hmun hrang hrangah min lo share chhawn sak zel teh u tih hi kan inngen a ni. Chu chu thumha tawite kan han ngen duh kan han sawi nawn leh duh a nih chu. Awle, vawiina kan thupui tur Pathian hriatchianna, Pa anga hriatna, he kum tharah hian Pathian hi i hrechiang tak tak em? Pa ang tak tak hian i lo hrechiang tawh em? I la hrechiang lo chuan he kum thar tun atang hian pa ang tak taka hriatna hlut zia lo hria la, pa ang tak taka Pathian i hriat tum turin i lo inbuatsaih dawn nia. Kan innghahna tur Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Johana lehkhathawn pakhatna bung khat. Chang khat atangin chang thum zo hian kan chhiar hmasa nge? Johana lehkhathawn pakhatna bung khat chang bul atangin chang thum thleng. Nunna thu a tira ta awm a kha. Kan bengin kan hriat kha. Kan mitin kan hmuh kha. Kan en reng a, kan kuta kan dap kha. Chu mi chanchin chu, chu mi nunna chu a lo lang ta a, kan lo hmu a, kan hriattir bawk a, chu chatuan nunna Pa hnena awm kan hnena lo lang chu kan hrilh cheu a nih hi. Chu mi kan hmuh leh kan hriata chu in hnenah kan hrilh ve cheu a nih hi, nangni pawhin min pawl ve theih nan. Keini min pawlna chu Pa leh a Fapa Isua Krista pawlna a ni tawh reng si a. Chang dang, bung thum, chang khat leh chang hnih i lo ngaithla leh ang. Johana lehkhathawn pakhat na vek bung thum, chang khat leh chang hnih. Ngai teh u, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em! Pathian fa ah te min vuah tak hi. Chutiang chu kan ni reng e. Hemi avang hian khawvelin min hre lo va ni. Amah chu an hriat loh avangin duh tak teh u, tunah hian Pathian fate kan ni a, engtin nge kan la awm dawn tih erawh chu a la lang rih lo ve. Amah lo inlar chuan amah angin kan awm dawn tih zawng kan hria. Amah chu a awm pangngai ang takin kan hmu dawn si a. Lalpan a thu kan chhiar te a tharin kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Amen. Awle tuna kan chhiar tak ang khan Johana hian Isua Krista hi a lo hre chiang em em mai ni. A hriat chian zia chu engtin nge sawi kha? Nunna thu a tir a ta awm a kha kan bengin kan hriat kha a ti. Bengin a hre hmasa, Messia lo kal tur kha a lo hre hmasa, a lo zir hmasa a. Tichuan beng a hriat mai ni lovin kan mitin kan hmuh kha kan en reng a a ti. Mit ngeiin a hmu bawk. A dik tak chuan unaute u benga hriatna hi chu hriatna zawnga pawimawh ber pawl ni mah se rintlak loh chang hi a tam a ni. Mizo upa pawhin engtin nge an lo tih kha khual thuthang leh arpan chuk an ti a. A chang chuan kan benga kan hriat thin te hi a lo dik lo fo mai. A chang chuan dawt muhlum te lo nia, a chang chuan dawt ni chiah lo mah se an lo uar deuh thin a, a chang chuan an lo sawi nep deuh bawk thin a. A nihna chiah chiah hi hriat a har khawp mai beng hian. Chuvangin bengin ka hria tih ringawt hi chu a court ah pawh inkhin thil thu ah pawh hian a rin tlak loh a ni. Mahse mit ngeiin ka hmu kan tih tawh chuan chu chu thutling a ni tawh a ni. Johana hian Lal Isua Krista hi bengin a hre mai ni lovin a mit ngeiin a hmu a, a kiangah a awm a, a en reng a, a mit ngeiin face to face kan tih ang chu hmaichhanah a hmu chiang a ni. Hei hi ni pawimawh em em ni. Tin chu mai ni lo engtin nge a lo sawi leh tih chuan kan kutin kan dap a a ti. Hmaichhan a hmuh satliah mai bakah a dap a, a khawih a, a riahpui a, a bulah chaw a kil a, a kalpui a, maw nitin a zui a ni. Unau te u, kha kha chu hnial theih a ni tawh lo, hriatna tling a ni tawh a ni. Hetiang khawpa hriatchian avang hian huaisen takin a tir ata thu awm, kan benga kan hriat, kan mita kan hmuh, kan kuta kan khawih chanchin a kha kan hrilh chauh a ni. A chhan chu keimahni min pawl ve theih nan. Keimahni min pawlna chu amah Pa leh a Fapa Isua Krista inpawlna a ni a ti a ni. Hei hi a ropui ka ti khawp mai. Isua hriatchian em avang khan amah pawltu apiang te khan Isua pawl anga an inngai thei dawn a nih chu. Hallelujah! Hallelujah! A van ropui em! Isua kan hriatchian, benga kan hriat, mita kan hmuh, kan khuta kan khawih ngei chanchin kan hrilh cheu a, tichuan min pawl theihna turin. Maw? Keini min pawlna chu Pa leh a Fapa Isua Krista in pawlna a ni reng tawh a ti ngam a ni. Johana khan maw? A chhan chu a hriat chian em avang khan, a hmuh chian em avang khan, amah pawltute leh betu apiangte reng reng khanin Pathian pawl an inngai a, Isua hmuangah an inngai thei. Hallelujah! Hallelujah! A van ropui em! Keini chu maw unautu Isua hmu chiang viau ah kan inngai a, mahse mite min hmuh hian Isua hmuah min ngai thei em? Isua aiawhtu ah min ngai thei em? Pathian i hriat chian tak tak chuan i bula awm apiang te khan Pathian bula awm angah an inngai ang. Pathian hmu ang hialin an inngai dawn a ni. Chu tak mai chu pawimawh lutuk a, chutianga hriat chianna chu he kum tharah hian i lo nei tawh em? I neih loh chuan i neih ngei theih nan Pathianin vawinia thuchai i tan min sawi tir a ni. Unau, Pathian hriat chianna. Min an hriat chian tak tak chuan a hre chiangtute nunah chuan Isua anna an nei a. Chu Isua anna chuan a bula awm apiangte kap eng a, Pathian bula awm angah an inngai a, Pathian bia ang hialah an inngai thei a ni. Chu chu Johana'n huaisen takin a sawi a ni. Chuvangin vawiin hian chutiang taka Pathian hriat chianna chu kan mamawh ber te zinga mi a nih avangin hei hi thuchah pawimawh tak a nia kan sawi dawn a ni. Awle unaute u khawvelah hianin Sakhaw hrang hrang an awm a, sakhaw hrang hrang ten an Pathian an hriat dan tawi tein kan sawi hmasa nge. Sakhaw thenkhat an hming sawi lo ila te chuan anmahni Pathian chu Pathian ropui tak, vansang a awm, hlauhawm tak, thil engkim ti thei, rapthlak tak angin an hre tlat mai. Van atanga rawn thlir tha a, thil tihsual hlek chuan police anga man nghal zel tur, hrem nghal zel tur, tina nghal zel tur angin an hmu a an Pathian te. Chuvang chuanin an Pathian te tih lawm nan an inthawi a, an tlawn a. Maw? Hlauin an hlau a ni. Inlaichinna an nei lo an Pathian te nen khan. Engvang nge? Transcendent God an ti a, Pathian van sang tak a awm. Mihring te rawn kal pawh ngai lo, hla tak atang rawn bi thla reng mai a. A duh zawng an ti lo a, an tlawn that lo va, an biak that lo chuan ei duh mai tur, tina duh mai tur angin an hriat avang khanin an tawn a, an bia a, thisen ten an inthawi a, ar te, vawk ten an inthawi a, an tawn a, an hlau a ni, a hlavin. Khatiang ang Pathian bia kha tam tak khawvelah an awm a ni, unaute u. Mahse, keini Pathian ve thung chu Transcendent God a nih rual rual Imminent God an ti sa pawh chuan chu chu enge kan tih chuanin Pathian lo awm, Pathian zawhawm, engkim ti thei a nih rual rual khuan hmangaihna khat Pathian, amah chibai buktute nena inlaichinna nei duhmi Pathian a ni. Hallelujah! Hei hi a ni pawimawh em em chu ni. A chibai buktute tana nunna pe duh Pathian a ni. Hallelujah! Hallelujah! Sakhaw dangah hei hi a awm ve miah lo unaute u. Sakhaw dangah hei an nei ve reng reng lo a ni. Chuvangin sakhaw dang tena an nei ve miah lo Kristian ten kan nei chu maw? Bethlehem leh Kalvari hi a ni. Tu Pathian mah mihring anga rawn chang a, tlawm taka rawn piang a, a tawpah amah chibai buktute tana inperal thaka thingam Pathian hi khawvel sakhaw dangah a awm lo reng reng. Keini Pathian erawh chu Pathian ropui engkim siamtu ni mahse hmangaihna khat Pathian a ni a. Amah siam misualte tel lova tlei thei lo, awm thei lo Pathian a ni a. Misualte nena inlaichinna neih duh tlat mai Pathian a ni a. Amah chibai buktute tana inperal thaka an hnena rawn chen duh a tawpah chatuana a hnena an awm theihna tur atana inhlana thingam Pathian a ni. Hallelujah! Chuvangin sakhaw dangte neih ve miah loh kan neih chu Bethlehem leh Kalvari hi a ni. Hemi incarnation Mihring a rawn chang Pathian Bethlehem leh Calvary Cross hi sakhaw dangin an nei ve lo. Kan daidanna, kan danglamna leh kan ropuina bik chu Kristian sakhuana ropuina bik em em chu Bethlehem leh Calvary hi a ni. A ropui khawp mai unau te u. Chuvangin Pathian chu misualte tel lo a tlei thei lo. Mihringte nena relationship, inzawmpuina nei duh, inpawlna, inzawmna, lendun duh Pathian a ni tlat mai. Kawm theih, biak theih, lendunpui theih Pathian kan nei a ni. Hei a ropui em em mai a ni. Chuvan inzawmpuina, relationship, kan tih hi Kristian sakhuana ah chuanin a pawimawh ber. No. Inzawmpuina nei thei Pathian nia nei ngei turin min duh a, chu inzawmna nung chu kan neih loh chuan Kristian hian awmzia pakhat mah awm lo. Sakhaw dang nen danglamna pakhat mah awm lo. Kan Pathiana inzawmna nung kan neih loh chuan sakhaw dang nen danglamna, lamdanna, danglamna pakhat mah awm lo a ni. Maw? Chuvang chuan Kristian sakhuana a lairil ber luahtu chu Pathian nena inlaichinna leh chumi zarah kan mihringpui tena inlaichinna, relationship, kan tih hi Kristian sakhuana a pawimawh ber a ni. The essence of Christianity chu eng nge ti dawn ta ila relationship kan ti ngei ang. Chu chu pawimawh em em a ni. Awle chumi inzawmna kawngah pawh chuanin unaute u, Engtin nge Pathian chuan inzawmna nei la duh kan tih chuan Pa leh Fa inlaichinna anga inzawm anga inzawmna neih tir hi min duh tlat mai nih chu. Chu chu ropui em em a ni. Chuvan tah hianin Johana ziak kan chhiar takah khan ngai teh Pa in min hmangaih chu a van nasa em? Pathian fate min vuah tak hi Pa leh Fapa fanu inkara inlaichinna awm anga inlaichinna ril tak mi neihpui a duh a ni, unaute u. Chuvan Isua pawhin vana Pathian chu kan Pa ti rawh u a ti. Hei hian i ropui em em. Sakhaw deng hian nei ve lo reng reng. An Pathian kan Pa ti sakhua khawiah mah an awm ngai lo. Mahse, Kristiante chuan vana kan Pa engkim ti thei min siamtu chu Pathiana chu kan Pa a ni tlat mai. Pa ti rawh u min ti. Kan Pa vana mi tiin address rawh u. In tawngtai pawn kan Pa ti rawh u Isuan min ti tlat mai. Hei sakhaw dang an nei ve lo reng reng unaute u. Bilkuisek an tia. Muslim atanga Kristian rawn inlet rawn piang thar hnu chuan lehkhabu tha tak a ziak a, chu a lehkhabu kawma a thupui chu Now I dare to call him father a ti a ni. Tunah chuan Pathian hi ka pa ka ti ngam ve ta a mak lutuk, a lawm lutuk a ni chu. Kristian sakhuana pa ang tak taka inzawmpuina neih theih Pathian an char ka, a hlim lutuk a, lehkhabu a ziak a, tunah chuan Pathian hi ka pa ka ti ngam ve ta, ka ti thei ve ta ti. Muslim sakhua kha kha awm lo reng reng, sakhaw dang a awm lo reng reng. Mahni Pathian te pa ti hian awm lo reng reng unau te u. Chuvang Kristian sakhua hi sakhuana chungchuang bik, sakhua dik tak mai. Kan biak Pathian nena inzawmna, Pa anga biak theih, Pa anga inlaichinpuina nei thei Pathian a ni tlat mai. Hei a pawimawh em em a ni. Hei kan fa naupan lai khan a te zawk hi naupan laiin Tripura kan awm a, missionary in. Tripura khanin chawlhni Sabbath ni apianga ah School te office te an hawn thin avang khanin kan tan kal ve rem lova. Kan sikul keimahni school kan neih bak kha chu sorkar school ah te kal ve rem lo. Chuvang chuanin ram hla takah Lasalgaon kan te hei Pune atanga hla vak loah sawn sawlaiah sawnin kan dah a ni Tripura kan awm lai khan. A la naupang ve sia dah loh theih a ni bawk si lova. Tichuanin a ni te an awm avangin kan dah thla ta a, ni te lo enkawl atan tiin. Kan lung a leng thei em em mai a, mah lah kha a la naupang ve bawk si a, a vawi khat vah chhuah ve na a ni bawk nen khanin kan ngaihtuah em em a ni. Tichuan khati lai vel khan a revival leh enge phone atanga counselling ka pek vang lai tak, Sms ministry ka beih vang lai tak khan ka tul thei em em e phone hi a ri reng mai a chang chuanin phone tam tak hi lak hman loh ka nei ni keimah na pangngai vangin a then chu ka chhan hman loh ten awm a mahse unau teu kan hrilh ang chu khatih lai khan maw phone pakhat lo kal thin. Ka chhang hman lo ka tih theih miah lo pakhat a awm tlat mai. Chu phone a lo kal tawh chuan ka committee lai pawh ni rawh se, e khai ka tia ka chhuak lawk a, ka chhang ngei ngei. Chairman ka thawh lai pawh ni rawh se, ka chhuak lawk a, ka chhang ngei ngei. Chu phone a chu eng phone nge chu chu ka fapa naupang te la sal gown a awm ina mi rawn phone tawh chuan e ka fapa hian mamawh a nei niang ka ti a, kha aia pawimawh dang kha a awm thei lo reng reng ka nunah khan maw. Ka han en a, a caller ID atangin e kan fapa ni tih kan hriat ve leh chuan kan nui nghal ver ver mai. Umm kan fapa nen ka inbe dawn e, kan te kan lawm em em mai ni maw. Darkar 24 atan khan kan inhawng tawp mai ni, engvang maw ka fapa alawm, kha kha ni pa leh fa inzawmna inlaichinna chu ni. Hetiang ang chiah hian unaute u kan vanpa khian maw. Leia a fate au thawm leh tawngtaina te hi ngaithla tur hian a hmanhmawh em em a. A fate tawngtaina ngaithla hman lo khawp hian a buai lutuk ngai lo. Hallelujah! Hallelujah! Hei ropui ka ti. Kan vanpa hian maw min hmangaih a min ngai em em mai a. Leia kan mang anna thu te, kan harsatna thu te emaw, kan lawm thu te emaw, kan hrilhi nghakhlel em em mai a. Kan tawngtaina ngaithla hman lo khawp hian a buai lutuk ngai lo. Hallelujah! Hallelujah! Chutiang vanpa chu kan nei ni, kan van van nei em tirh aw. Kan Pathiana chu chutianga min hmangaihtu kan vanpa, ka pa kan tih theih Pathian kan nei a ni. A van thlamuan thlak em. Nu leh pa te chuan maw Kan fate hmelchhe hle mahse kan mitah chuan an hmeltha em em vek mai a, khawvela nau zawng zawng hmeltha ber kan ti thin ni lawm i kha. Sangkhat zakua sawmkua pathum kum khan he Spicer ah hian BTS zir tan turin kan chhungkuain kan chhuk a. Khati lai khan kan fapa upa zawk hi a pianghlim chiah thla hnih velah kan chhuk thlak pui a. He Pune ah hianin Spicer ah hian kan kal a ni lehkha kan zir a ni. Chuan kan fapa kha a hmelthai ka ti ve em em mai a, thla khat thla hnih a nia, kum khat kum hnih a lo nia, thu a awi si a, a fel bawk si, tap ngai bawk si lo, a hmel hi tha ka ti ka duh em em mai a. Ka lo ti ngun deuh niang, kan fapa hmeltha zia ka lo sawi ngun deuh a ni mai thei. Kan fapa ang tluka hmeltha hi tuman awm lawng te ka lo ti chhuak thin a. Ani ni khat chu kan thenawm Pi Zopui kan tia, chu chuan, Thlenga! Kan fate hmel that leh that loh hi chu maw nu leh pa te ai hian thenawm te hian kan hre zawk a nia, an hre zawk a nia min ti a, ka harh chhuak phut a ni. E, keiin tha ti viau mai la, kan thenawm te hian tha an ti lutuk lo a niang maw? Hmangaihna mita ka en vangin a tha ka ti a, he lam midang daih tan chuan naupang hmeltha em em a lo ni lo ring a ti a, ka harh chhuak phut mai a ni. Unaute vawiin a kan sawi duh chu maw? Tling lo hle mai la. Pa ten kan fate kan hmangaih a, hmangaihna mita kan en a, kan hmu tha em em ang che hian kan vana pa pawh khian maw eng ang khawpin tling loin bawrhsawmin chak lo hle mai la maw? A mitain kan hlu a ni, min hmangaih vangin hmangaihna min en tlat mai a, kan chhiatna lai apiang mai hi a ngaihno beina a ni ve tlat mai a ni. Kan fate pawh mi nu mi pa ten a a sam kir si an tih pawn a kirna lai tak kha ngaihno ti beitu kan duhna a ni a maw a hang si an tih pawn a hang ngaihno bei kan ti a maw a chhiat nan sawi apiang kha kan lainatna ti zualtu kan hmangaihna ti zualtu ni engvang maw hmangaihna kan fa kan hrin te an nih vang a ni hetiang che hen unau te u. Vawinia sual a hliam tuar a, kan mang ang a, kan beidawng a, kan pai chawn chawn a. Eng ang khaw pawn bawlhhlawhin ṭawp mai la maw? Kan vanpa min hmuah chuan ka fa duat, ka fa chuam i ni min ti a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu chuan i ropui ka ti em em, ka sawi nin thei lo chu he pa hmangaihna hi a ni. Pa mit atangin hmangaihna mit atang chuan maw kan hlutna hi a dal chuang lo, a dang chuang lo, a chuai chuang lo, a nep chuang lo. Pawisa zanawt pawh hi unaute u, a thar hlak leh a hlui, a lei thei zan ang reng ang hian lo hlui tawh viau mah la, lo chuai tan tawh mah la, sual avang hliam tuarin lo pai chawn chawn mah la maw? Kan vanpa hmehmu ah chuan maw pawisa zanawt thar hlak ang nen i hlut dan a inang reng asin engvang maw? Kan hlutna hi maw keimah nia teh lo. Kan hlutna hi kan man ah te a ni. Hallelujah! Kan man chu enge? Van Lal Fapa thisen ah te ni avangin Pathian chuan ka ngaih a hlut tak in ni. Ka hmangaih bawk chu a mi zahawm tak in ni. Ka tlan tawh chu a ni a ti a ni. Hallelujah! Hallelujah! Pa hmangaihna a van ropui e. Eng ang pawn lo chhe tawh mai la, lo awng rawp tawh mai la, tlak tlai lo mi min hmu a, sual tinreng khat mai la maw? Hmangaihtu pa min hmu a chuanin ka fapa duat lai, ka chawm lai, ka fanu chuam, ka fapa chuam i ni. Eng ang pawn khaw lo tawh mah la, ka min hmuah i hlutna chhe te mah a chuai chuang lo min ti a ni. A ropui em em mai a ni. Unaute u chuvang chuan sual in tling lo hlem ala kan van pai min hmangaih em avain kan lut nei chhe te mah a kiam chuang lo. Kei pawh hi vawiin chu kan chhungkaw testimony keima dai hriat atang hlir in ka sawi dawn. Kei pawh ka pa hian sual hle thin mah la min chhuang ve em em a. Vawi tam tak ka sawi tawh ka sermon lah pawh unau pakua kan nia chutah chuan kei chu a black sheep a te ber a hmelchhe ber a sual ber ka ni a maw sual ber ka ni thingtlang khawte ah kan awm a Sunday ni apiang in zu ka rui a Sunday ni apiang buaina siam in mi ka sual a tei hle mah ila hmarcha pawh te ten thak ka ti vel a Mi sual ka hrat a, buaina ka siam a, zu ka in a, ka pa te bu ka ru a, zu in nan kan hmang a, ka sual em em a, ka pa rilru ka ti na em em a, ka ti zak ngun em em ni ka nu leh pa te hi maw. Unau ah sual ber ka ni, black sheep ka ni. Mahse, unau te u, chutiang a sual ber mah ni la, ka pa hian mi chhuang ve em em a ni tun hnuah hian. Pune ah ka sawi tawh ang khan kan zir a kum nga kan awm a chutah chuan le, BA ka zawh hnuah MTH kan zir leh a Pathian thu. Tichuan MTH ka tih rual rualin Tilak University ah Political Political Science MA ka zo bawk a. Kum nga hnuah MA pahnih zoin ka haw a ni. Ka pa hian mi chhuang em em mai a, chu chu ka pianthar tawh hnu maw. Ani kha dam loin a awm a, asthma in kum sawm tel a let reng a ni, a thi tep tawh tih lai chuan chutia MA pahnih nena ka haw chho chu a lawm em, mi chuang ve em em mai a. Kha tih lai tak khan kan upa ber U Vuana hianin fa a nei a, ka pa chuan a hming ka phuah dawn a ti, ka pa eng hming ngei phuah dawn an kan tia, ani chuan e ka fapa thleng an. MA pahnih a rawn zo a, MA double a rawn zo a. Ka lawm em mai keini fa ang teh lul mai thingtlang pa lehkha thiam lo mi mawl ina fapa MA pahnih zo ka nei chu ka lawm lutuk a chuvangin a hmingah hei hi i u fapa hmingah hian MA thianga ka ti dawn a ti a ni. Khatia sawi ve leh khan kan duh lo a zahthlak pa. Tunlai min doctorate degree pahnih pathum an lak tawh lai a MA pahnih hming phuah chu a a reng reng a MA thianga tih reng reng a hmanlai hming em mai. A lian a lamah pawn duh lovang kan ti a ni. Mahse ka pa chuan, In duh leh pu ula, in duh lo leh pu lo ula, ka phuah chu ka phuah ni mai, a ti a ni. Chuan kan unau chuan kan en a, ka nu ho chuan kan phun sem sep a, Ngara, a thi tep tawh tho, a thih hunah kan thlak mai dawn nia, kan ti a ni. Eme thiang a han ti kha zahthlak kan ti a maw? Mahse mi chhuan vehna vang a ni maw? Sualin tling loin tina viau thin mah ila maw? Mi chhuang em em a. MA pahnih kan zo kha MA thiang atin ka u fapa hming a phua nih chu maw? Mahse tunah chuanin a kan zahpui deuh hlekah tin kei pawh ka zak ve a, MA thiang a han tia, MA pahnih lak vang a han phuah kha MA ti kha ma a kan tia maw? Ma a tih nan kan hmang ta MA thiang kha maw? M thiang ti kha kan paih, MA kan ti ta lo, ma a kan ti ta. Tunah hian pawl 12 a zo ve tawh a, college a kal ve dawn tawh a ni. Umm. Kan sawi duh chan chu maw? Keimah ni ngaih tlawm hle mai la, engmah ni lo mai la, kan vanpa hian min chhuang ve a ni. Enter khu ka fapa khu, ka fanu khu min ti thin a nih chu. Hei a ropui ka ti em em mai a ni. Sual ber pawh ni la, tunah chuan ka pa mi hmuah chuan, Min chhuang em em a, ka pa rilru zawng zawng luah lan tur chu kei unau zinga sual ber ngaihtuah ngai ber hian ka luah lan tlat mai ni chu engvang maw ngaihtuah ngai ber ka ni. Chuvang unau te Vawnia pawhin sual hle mah la maw kan vanpa hmang ani chhe te mah tin ther tiat pawh i paithla thei chuang lova a nep chuang lo a hmangaihna che kha. I sual zawk pawh leh lainat tul tul che a, a vei tul tul che, ka fapa duat lai, ka fapa chuam, ka fanu chuam a ni tiin a chhuang ve em em che a ni. Zawpa pawh kha Pathian khan engtin nge tih kha Satan hian en teh, ka chhiahhlawh Zawpa khu a chhuang a ni. Khatiang khan ka ngaihtuah ta kei pawh tunah hian tling lo hle mah ila, in ngainepin Ka dik lo tam tak bawlsawm atan min bual vel mah sela kan vanpa chuan vantirhkoh te hma khan en teh u ka fapa thleng a khu ka fapa chuam a ni khu min ti dawn niin ka hria ka lawm em em a ka hlim veng veng mai Zawpa kha ka chhia hlawh fel Zawpa khu a ti a van mite hnenah sawi ang khanin vawinia pawh hian keimah fel vang a ni lo Krista fel vangin Van pa chuan en teh u, ka fapa khu tiin mi chhuang em em in van mite hma ka fapa chuam a ni khu min ti ni hian ka hria. Chuvang chuan he thu ka dawn atang hian maw unau te u, khawi office ah pawh kal ila ka pan min kalpui. Van lal fapa ka ni. Mihring mai mai ka ni lo, pastor satliah ka ni lo, van lal fapa, Pathian duat lai, Pathian awmpuina dawng lai ka ni tih ka inhriat hian khawi office ah pawh kal dawn ila ka zam chhe te tawh lo, Pathian in min kalpui, ka pa in min awmpui tih ka hria a ni. Hallelujah! Hallelujah! Unau Tio he thu in man ve tawh em? He pa hmangaihna ril ziai i hriat chian chuan maw i thlaphang leh tawh ngai lovang a, i zam leh tawh lovang. Lei leh van siamtu pa ber fapa i ni, pa ber fanu duat lai i ni. Khawiah pawh awm la, a hmu che a, a en reng che, a chhuang em em che a ni. Min chhuang em em a ni. Seven Day tlang Aizawlah Pastor Lalkhawliana kan ti a, Pastor un tak mai pension tawh a fapa boral ni kha mini khan ka hnuk a ulh khawp mai a thusawi ka ngaihthlak khan a vui hma lawk in a rawn ding chhuak a, Unaute u vawinia hian ka fapa a hming pum pawh ka koh phal loh fakte ka tih thin chu a boral chhan in hria e. Insumna chak lo mi a ni a ti. Maw? Aw di ni chiah lo mahse after effect kan ti ang chi deuh a boral kha a ni awm e. Chu zahpui miah lo in mipui tam tak zinga rawn ding chhuak a, mittui nen unaute u vawinia hian ka fapa a hming pum pawh ka ko phal ngai lo fakte a thih ni a chhiat ni ber a thlen hian maw a sualna reng Reng ka hmu lo nia. In hria, a thih chan pawh in hria. Mahse kei chuan vawi nen a sualna leh chhiatna lam reng reng ka rilru a lang lo nia mawle. A naupan lai min tihhlim thin zia hlir chu lang a, a sualna reng reng ka hre thei lo a ti a nih chu. Chu chuan ka mittui ti tla ni unaute u. A sualna hre chiang em em, insumna chak lo, kha vanga boral ni ti pawh a hre chiang mi pawn an hria. Mahse, a chhiat ni ber a ruang chungah khan ka fapa sualna reng reng ka thinlungah a lang thei lo. A naupan lai min tihlim thin zia hlir chu lang a. A naupan lai kan hlim thin zia, tleirawl lai kan hlim thin zia hlir chu lo lang zut zut a. A sualna pakhat mah vawiin ka hre thei lo a ni. Tia patar pui mai mittui tla teuh chunga sawi chuan mi hneh em em mai a, ka awmna ka mittui ka lo hru seng lo a ni unau te u. Kha ka theihnghilh ngai tawh lo, van Pathian pawh hian maw engang khawpin sualin bawlhhlawh mai la maw? Pa mihmuh hian kan hlu asin. Lalpa kan ti duh phawt chuan, ka pa kan ti duh phawt chuan khawi atang pawhin kan bona khawvel tuifinriat zau tak aṭing Pathian fanu fapa ten ka pa kan ti duh phawt chuan kan sualna reng reng a hre lo. Hallelujah! Hallelujah! Chutiang khawpa min hmangaihtu pa kan nei ni. Enge kan lungngaih? Enge kan mangan ang? Lei leh van siamtu fapa fanu hmangaih taka min thlir rengtu Fa kan ni. Hallelujah. Hallelujah. Chuvang unau te u vawiin ah hian Pathian hi Pathian ropui tak a ni hriat nei a hlu e, a tha e. Siamtu Pathian a ni a, nihna anga hriat pawh tha, a ropui lutuk. Chhandamtu anga hriat pawh tha, a ropui lutuk. Lal anga hriat pawh tha, a ropui lutuk. Mahse, hmangaihtu Pathian Pa ang tak Tak a hriat nei i lo nei ve tawh ngai em? Hei a hlu em em a, chutiang i neih chuan maw i thlaphang leh tawh ngai lovang, i zam leh tawh ngai lovang. Hmangaih em em tu mihring ten kan fate kan hmangaih ai pawha a let tam taka min hmangaih zawk tu Pa vanah kan nei. Hallelujah! Hei vang hian ni Isua Krista pawn Pa min hmangaih zia hria ila duh avangin fapa tlan bo te khin thu a sawi kha. Kha fapa tlan bo te khin thu khan maw a fapa bo misual chanchin kha a sawi tum ber a ni lo. A sawi tum ber kha thawnthu a a changtupa chu maw a pa zawk kha a ni. A pa hmangaihna ropui zia kan hriat theih nan fapa tlan bo chanchin kha min hrilh a ni unau te u. Kan pa van a mi ti rawh u min ti ngat ngat a ropui ka ti lutuk. Chuvang ngai te u pa in min hmangaih ni a va nasa em. Pathian fate min vuah tak i min vuakin kan ni reng a ni Pathian fa ti Hallelujah engtinge kan la awm dawn kan hre lo a lo in lar hunah kan awm dan tur kan hria ang a ti a nih chu Hallelujah Hallelujah misual tak tlai lo felna reng reng nei lo a kha Pathian fa vuah kan ni adopted son adopted daughter kan ni a nih chu a vawn ropui em unau tu hei a ni ka sawi nin theih loh Pathian hmangaihna hi Chutiang tak chuan i lo hre tawh ngai em? Hmangaih em em tu vanah pa kan nei a ni. Khawiah pawh kala min thlir reng tu, min hriatpui vek tu kan harsatna te, kan dil duh phawt chuan pa kan ti duh phawt chuan ka pa kan ti duh phawt chuan rang taka min chhang turin a ready reng a. Kan kohna te, kan tawngtai te chhang hman lo khawp hian a buai ve lutuk ngai lo kan vanpai. Hallelujah! Hallelujah! Unaute u tuin nge nu leh pa te zingah kan fapa te thingkungah lawn sela tla dawnin khing khat chuan uai se apa apa ka tla dawn ti rawn au ta sela tu pa in nge tu nu in nge ngawi rawh aw bawihte vawiin lamah i homework i ti tha nge tha lo kan check phawt ange i zirlaiah te i ti tha nge tha lo leh kha i zir peih nge peih lo chhan tlak i ni nge ni lo kan en phawt tu nge ti ang che u. A thil tih tawh sual te kha kan hre chang tawh lo vang. Chhan ngai mi au tawh, tla tep tawh, a pa a nu ti chu hun kal tawh sual te hre miah lovin ngaihtuah mai lovin a rang a rang kan va chhan duh vek ang tiraw. Hetiang chen unau eng ang pawhin khaw lo tawh mah la, eng ang pawhin bawrhsawm mah la, i nun bul kha lo tleu laklawh tawhin mi zawng zawng misual nu, misual pa, mi tlaktlai lo nu tin an lo en relh relh tawh che nih pawhin ka pa i ti duh phawt chuan e chawp leh chilin nangmah tanpui tur an lo kal dawn. Hallelujah! Hallelujah! A van ropui em! Ka pa i ti duh phawt chuan i hun kal tawh lam a ngaihtuah lo, tuna chhan ngai kha i thil ti that leh that lo lam a ngaihtuah tawh lo va, hmangaihtu tak tak pa angin i koh duh phawt chuan i kohna zawnah a rawn ding chat ang a, i tawngtaina chhang turin tunah pawh hian a nghak reng che sin. Chutiang pa chu kan nei ni. A van ropui em, unaute u. Kan fapa upa zawk hi Tripura kan awm lai bawk khan sawi tawng khan khulai kan tan school kal a rem ve lo vangin. Falakata kan dah Guwahati bulah khuanin a vawi khat pen chhuahna a ni ve a. Tichuan Krismas a lo thleng dawn a, Krismas rawn hmang tur a rawn haw dawn a ni. Chuanin an awmna Siliguri khumi Falakata atang khuanin Guwahati-ah a rawn thleng a ba relin. Guwahati atang khanin terminal ah a awm a, terminal atangin hetah Tripura bus rawn lam tur kha a ni a, bus ticket kha ka ta ni. Tichuan umm kan ti kan lo chang kei chuan ih entir nan vawiin an rawn chhuak a naktuk zing nga lo thleng tur an ni Tripura kha. Zan khuan kan mu thei tawh lo kan fapa kha engtin nge awm ang aw a rawn thleng tluang em ang chu maw kan ti kan mut pawh tui lo a ni. Kan lo nghak a zing dar nga a lo thleng lo dar ruk ah thleng lo dar sawm ah sawm pahnih ah thleng lo kan mang ang ta engti zia nge engti zia nge tlai dar thum ah pawh la thleng lo ta a nih chu. Kan mang ang ta lutuk engtin nge nia aw ka lawm thei tawh lo ni. Kan fapa hian buaina tawk a ni ngei ngei engtin nge lo thlen loh ka ti kan mang ang ta em em mai a. A nakin dar liah chuan min rawn phone a pa ti enge tinge bawihte khawnge i awm tunah khawnge i awm ka ti Guwahati terminal ah ka la awm a ti ta cher cher mai engti zia nge ka ti a pa ticket ka lak kha maw min lo bum a ticket awm lo pui min lo pe a ka motor ka hmu zo lo a nizan ah zan khuain Guwahati terminal ah khawvawt karah ka awm a. A vawt lutuk a ti. Chu velah chuan kan fapa in mi ramah hnam dang zingah buaina tawk tih kan hriat velah chuan kan awm thei tawh lo reng reng. Na pawimawh dang zawk a awm thei lo reng reng. Kan fapa in buaina a tawk a, ram dangah hnam dang zingah harsatna a tawk a, chuan a pa ti vat rawh phone na tur pawisa pawh ka nei tam tawh lo nia rawn ti leh ngha. Eitie kan tiang aw ka ti kan mak a, a ni leh dah phawt la ti dan tur kan lo ngaihtuang a, kan rawn hrilh min rawn phone leh vat rawh aw kan ti a. Kan dah tir sawk sawk a, a nu nen chuan kan mu thei tawh, kan awm thei tawh lo reng reng. Engtin nge kan ti ang? Kan ti tawpah chuan e ngawi rawh, Guwahati Mizoram House va kal phawt sela khatah khan hmelhriat kan nei a, chu pa hnenah chuan kan hrilh anga pawisa lo pe turin a rawn hawn lehna tur pawh nei tawh lo a, ticket lakna tur pawh nei tawh lo va, chuanna tur pawh. Chuvangin pawisa mamawh a ni, chaw pawh ei lohna rei tawh a hei, vawt bawk nen, rilṭam bawk nen ka ti, kan mang em a ni ai khan kan mang ang tawh zawk a ni, kan awm thei tawh lo. Tichuan mi rawn phone leh a, enteh Bawihte, Guwahati Mizoram House ah va kal la, tichuanin Mizoram House i thlen ve leh nangmah lo hmuaktu tur kan lo ruat a, kan thianpa chu chuan pawisa peng cheng a, a hnenah chaw eng a, tichuan chu pawisa chuanin ticket i cut leh nge lo haw dawn nia kan ti a ni. A pa chutiang kalna tur pawisa pawh chu ka nei tawh dawn mi rawn ti leh nghal kan mangang em em mai. Chuan van neih thlak tak maiin a reh vang vang a reh vang vang a nakin dar khat darkar khat hnuah chuan a pa hei Guwahati Mizoram House chu ka thleng tawh em mak deuh maiin Pathianin min hruai bus ka chuang release ve tawp mai a nakinah Mizoram House tih inziak ka hmu ka chuk a hei Mizoram House a lo ni hriat pawh ka hriat ngai loh te Pathian a hruai a ni vantirhkoh ten an hruai a ni kan ti lo thei lo. A kal ngaina pawh a ni lo. Mahse, bus a kual a kual ang kinah Mizoram House kawt tak an kal fu a ni ang chu. A chhuk ta a, tichuan sawi ang chuanin pawisa kan thianpa chuan sang ka ta lo pe a, inah chaw ei tir a. Chuan, tunah chuan hei ka rawn haw dawn tawh e, a ti a. Mahse, zanah khan kan mu tawh lo reng reng. Unau te amah ai khan kan buai zawk a ni. Bawihte, i thlen chin apiang mi rawn phone rawh aw, kan ti a. Bus a chawlh a, phone na tur PCO awm chu mi rawn phone zel rawh, i chanchin hriat zel kan duh ania kan ti. Zankuain kan fapa phone chang chuan kan awm a, kan mu thei lo reng reng unau te u, kan mu thei lo reng reng. Min va rawn phone har tawh ve, phone a rik hlek a ni tawng a kan ti. Kan fapa phone chang khan Maw, dawn chak khan kan awm a, amah ai khan kan buai tawh. Ani chu bus chhung a awm tawh a, thlamuang takin a rawn kal mek tih hre reng chung khan kan buai em em a, kan mangang em em tho a ni. Hmangaihna avang khan ngaihtuahna na em em a, a tuk zing dar sawm vel a rawn haw a, kan en chu a pawr em em mai a. A, heti lai ka pawisa dah kha ka ti bo vek a ti a nih chu. Maw, pawisa a rawn kan hawi ve vek a, a ti bo fai vek kan lai kan lo ṭahpui tawp mai. Hetiang chen unau te u, vawinia hian maw kan fapa, kan fanu te khatianga bo mang ang kha in hre vek ang nu leh pa te chuan khatiang khawpa kan mang ang a neih chuan kan vanpa he kan bona khawvel atang hian ka pa kan ti duh phat chuan maw keini aia buai zawk hallelujah hallelujah keini aia buai zawk min tanpui tur a hmanhmawh em em a keini aina buai zawk daih ani kan vanpa hi Chu chu kan hriat a pawimawh a ni. Ziaktu pakhat chuan hei a ziak a ka awih khawp mai. Leia Pathian mite an sualna avang te, an chak lohna avang te a Pathian hming lama Pathian tanpui an dil hian a ti. Vantirhkoh ten an lo hria a Isua hnenah. Isu ka kal thei ngem? Can I go Jesus? Can I go Jesus? Isu ka kal thei ngem? Amah tanpui turin tin vantirhkoh te mi tanpui an chak em em Isua hnen an dil a. Isuan thu a pek ve leh vantirhkoh chak tak te an rawn tir thla a, Setana leh a tirhkoh rual te an um bo nghal a ni ti. Hallelujah! Hei a dik ka ring, ka awi khawp mai. Kan tawngtaina te hi maw vantirhkoh mai, Pathian Pa mai ni lo, Isua mai ni lo, van mite zawng chu kan lam tang vek an ni. Hallelujah! Leh Pathian mi chak lo tak ten bawrhsawm takin pai chawn chawn chungah mittui nen ka Pa ka rawn au che a ni. He khawvelah sualin bo mai la. Tudang ka thlang chuang lo tiah pa kan an au hian maw Isua kal tang kan au hian vantir ko ten an lo hria kan lam an tang vek ania ti hallelujah hallelujah avan thlamuan thlak em unau te u chuvang i bo na tang khan i buai na tang khan ka pa ten an au chin te pa ang tak tak in lai chin na han nei pui chin te amak lutuk he thu chak ka tun atang hian maw ka tawngtai ti ka pa ka pa ti nuam ka ti em em mai ni tun hma chuan Pathian ka pa an ti te hi ka zah pui deuh thin a mahse he thu chak ka tun atang hian a ni ngawt mai kan van pa nia pa ang tak tak a lai chin a nei thei nei pui thei nia hmangaihtu pa ka nei lo mawle enge ka hlavang Harsatna chu tawk mah ila, buai mah ila, ka pan min hriatpui. Ka au duh phat chuan mi chhangtu leh min tanpui chu a van tir ko te a rawn tir nghal dawn tih ka rian ka thla muang em em a. Ram pilril takah pawh awm ila, misual karah pawh awm ila, hri tha lo lakah pawh awm ila, kan vanpai min ngaihsak, min ngaihtuah, nitin min veng, min awmpui thin tih an hriat hi a thlamuan thlak em em mai. Vawikhat chu naupang te hi a nu leh pa nin then a, a pa hnenah a awm a, kum li mi vel lek a niang chu, kum nga mi vel lek a niang chu sap naupang a ni. Hmunna hran room a nei a, zan khat chu a mu thei lo kha naupang kha dar riat dar kua velah a pa a rawn ti, a pa chuan Bawihte eng nge a ti, i awm maw a ti, awm e mu rawh tui takin mu rawh a ti. Tichuan nakinah chuan darkar chanve hnu velah chuan mu thei lo hlau deuh chu a pa a rawn ti leh thin, Bawihte eng nge ni? Ti, i awm tak tak em? Awm tak tak e, mu rawh mu rawh Bawihte mu rawh a ti. Nakinah darkar khat hnu velah chuan a rawn harh leh a, a rawn ko leh, A pa ti, eng nge Bawihte? Ti, i awm em? Ti, awm e, a ni leh a pa ka lam i lo hawi em? Aw, zan khuai ni lam ka lo hawi a tih chuan tui takin a muhil an ti. Hallelujah! Unau hetiang chiah hian maw? Kan vanpa pawh engtik lai pawn kan lam a lo hawi asin. Harsatna kan tawp em i tanpui vat turin, mi hriatpui vat turin a muhil ve ngai lo, a chau ve ngai lo. Nang leh kei min veng a, min awmpui chakin zantin nitin engtik lai pawn kan lam a lo hawi reng tih hriat hi a van thlamuan thlak em, a van thlamuan thlak em. Chuvain chak lo tak chung pawn kal zel rawh, bawrhsawm tak chung pawn kal zel rawh. I nunah lo pel sawlh tawhin, i hnathawh leh i eizawnna te pawh lo bahlah vekin, lo tleu laklawhin, i nun bul tan thei lo ang khawpin awm tawh mah la, mi zawng zawng ten misual nu misual pa tiin en tleu vek che mah se la, kan vanpa min hmuah chuan i hlun a la ngai reng a. Vawiin ka fanu, ka fanu duat ka chuam ka en lai, Ka duat, ka fapa, ka fat chuam i ni. Lo hawi rawh ka fapa tiin a ko mek che a, i lam a lo hawi reng a si. Chuvain vawinia kan bona tang tangin ka pa i ti ang u. He kum tharah hian Pathian i pa ang tak takin laichin pui theih, pa ang tak takin i lo hre tawh em? Hmangaihtu pa, engtik lai pawh veng rengtu che, harsatna i tawh pawh rawn ding chat tur pa, i thian tha zawng, i u leh nau zawng zawng, i rawngbawlpui te zawng an phatsan vek tawh che a, an tlansan vek tawh hnua che pawh tlansan ve ngai reng reng lo pa vana mi kan nei, pa i nei a ni, Hallelujah! Chu chuan a enkawl reng che asin. Rei tak i lo bo tawh nih pawn vawiinah hian a la pangngai reng. Ani chu pangngai reng, nang chu lo danglam mah la, nang chu eng pawh lo danglam kha lo mah la, ani chu pangngai reng, a hmangaih nei tin ther tia pawhin a kiam chuang lo hmangaih nei. I sualna en chhe te maiin tin ther tia pawhin a paih bo lo a hmangaih nei. Unau te nikum lam khan maw Burma rawngbawlna khan nei a, Tedim ho zingah, Zomi ho zingah hla pakhat ka duh em em ka ṭahpui hla pakhat a awm a maw, chu chu Pathian hmangaihna a ni tihian kan sa chhin ang a. Nungina bei thei le keiawng ban nuam ken te Zai lua sang lua nungina awmzia chu i hmangaih nei ral thei ni se maw kei mi rawn ban tawh lawng ti. Ka ṭahpui nasa kei ngei pawh he hi Pathian mahni ral thei ni se, zo thei ni se, mi ban pha tawh dawn lo. Mahse Pathian mahni ral ve thei lo, chuai ve thei lo, hmangaihtu min hmangaihtu ka nei. Hallelujah! I hmangaih nei bo thei ni se, ral thei ni se, mi ban tawh lo ang. Vawiin hian unau tu engang pawn khaw lo tawh mah la, Pathian hmangaih chatuan hmangaih nen ka hmangaih che a. Chatuan hmangaih ka hmangaih che a, lain an ka hruai haw dawn che, ka din thar leh dawn che, ka siam thar leh dawn che, aw nula thianghlim Israel a ti che a ni, Hallelujah, a din thar dawn che a ni, Isua rawn pan rawh, Isua rawn pan rawh. A tawp ber nan heti khen tui ka sawi a ka zo ang. Scottish tlangval pakhat sual ve deuh mai a awm a, a tlan bo ni nu leh pa duh lovin min hmangaih lo tiin rei tak a bo tawh a, a chanchin reng reng an hre ngai tawh lova. A nu leh pa te pawn a thi boral tawh an ngai a, a thlan tur te pawh an kawtah an lo siam vek tawh. Chanchin an hre tawh lo, bo tawh an ang, thi tawh an ngai tawh. Mahse kha tlangvala kha a thi reng reng lo. Khawvel hmun hrang hrangah kal a, a vak a, a sual a, kalna apiang an hnawt chhuak a, a tawp a tawpah chuan eitur nei lo, awmna tur pawh nei lo awm lai chuan a pa chu hre chhuak ta a ni chu. Ka nu leh ka pa te khan la dam em aw? Belh tur reng reng tumah ka nei tawh si lova. Chuvang chuan tunah hian ka pa'n min la pawm thei dawn nih chuan haw leh ka duh mang e, a ti ta a. A pa kha lo dam teh reng pawh ni se a la pawm dawn nge dawn lo kha hriat lo vang khan a pa kha lehkha a thawn ta a ni. Tichuan lehkha thawn vang vangah tawi zawngin sawi la a zan khat chu. A nu leh pa tar tawh tak mai, mu tep tawh a inbuatsaih lai chuan lehkha thawn dawng ta thut mai. An chhiar chu, Ka pa, i fapa sual tak fapa tlan bo ah ka ni. Hmangaih tlak pawh ka ni tawh lo. Mahse ka tlan bo na hian belh tur thlawt ka hre lo tunah hian rawn haw leh ka duh a, khawngaih takin min la pawm thengin. Ka rawn haw dawn a, min pawm thei tawh lo nih chuanin ka nih nih ka ni dawn ni. Rel ah ka rawn tlan dawn a. Kar leh khian, kar leh thawh thanah khian relah ka rawn chuang dawn a. Min la pawm a nih chuanin kan kawta thingkungah khan puan sen lo tar rawh u. Puan sen lo tar ka hmuh chuanin min la pawm a ni tih ka hriang a, ka rawn lut ang. Mahse ka hmuh loh chuan min pawm tawh lo ni tih ka hriang a, rel ka inchei hlum tih dawn. Ka tan beisei tur tumah khawvelah ka ni tel u, nang ni lo chu. Tin a ziak a ni. Kha leh kha kha nu leh pa te hmuh vel chuan mak an ti thi boral tawh an ngaih kha a fapa kut ziak ngei mai kha a ni chiah. Nu i lo kal teh an tia, a nupui chuan kaw tar tawh tak mai kan fapa in mi rawn thawn a nih hi an teh a la thi lo, kar leh lo haw dawn ten nghak hlel em em mai a, an awm thei tawh lo khami atang khan a hun a thlen dawn hnaih phei chuan zan an mu tawh lo reng reng, an thiam ang tawkin chhia loh te chu chaw tui tawk an siam tir a, chuanin zing khawvar hma atangin an kuta thingkung hnuah chuan nu leh pa chu an lo thu a ni, an fapa lo haw tur hmuah tum chuan an lo nghak. Ran mai kan fapa thi bo tawh kan ngaih kha rawn haw dawn rawn haw dawn an ti an kawt thingkung ah chuan maw puan sen pakhat mai ni lo an neih zawng zawng a sen zawng zawng an lo tar sen chuai mai a fapa na hmuh hmaih an hlau an la pawm chiang a ni tih hriat theih nan sen zawng zawng an lo tar chuai mai a nakinah chuan a fapa chu a rawn haw ta ram hla takna rawn kal zel kal zel rel chuan rawn kal zel rawn kal zel khami ni a lo thleng a. A rilru chuan ka nu leh ka pa khan lo la dam ang em? Dam teh reng pawh ni sila min la pawm ang em? Aw ti bang ang tak mai, an pawm loh hlau tak mai chung chuan an khawdai an rawn thleng ta ti an khawram. A nu leh a pa nena a ran an venna hmun te hmuh chuan a lungleng em em ka pa te kha la dam ang em? Aw hman hun lai ka van ngai em? A hnena ka chen lai khan hengah te ran kan veng thin a te lung a leng em em mai a. Chuan an khawchung an rawn lut a, en ngam lo a ni. An lo pawm loh vaih chuan a tan thihna ni tur a ni tawh sia en ngam lo. Nakinah chuan an rawn kal zel, rawn kal zel a, an kawt zawn a thlen chuanin ngam leh ngam lo rel parda chu a han hlim a, en nak lai chuan an kawta thingkung chungah chuan unau te u, puan sen pakhat mai na lo sen zawng zawng a lo tan sen chuai mai hmuh ve leh chuan rel bang chu a chum a, hei chaw rawh chaw rawh tih emergency chu pawt ta, ka chhuk dawn ka chhuk dawn a ti a. Mahse rel chu chhuk lawk thei hek lo. A nu leh pa ten lo thlir a, saw saw ni tawng em ni tawng tia saw saw ni ngei tur ang ai kha kal tlang ta mai chian mang ang em em beidawng em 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 tin thlang lawk ah chuan rel chu a chawl ta. Rel chawl ve leh chuan chu tlan bo chu a rawn chhuak a, nu leh pa te in lam chu a rawn pan hnem hnem e. Nakinah ral hla tak atang chuanin an lo thlir reng a beidawng tawh hnuah an fapa ngei mai kha an lo hmu ta. Samte bawr chhawr tawh em em a, cher em em mahse a vai dan, a ke kal dan, a ke pen dan khan khi aw khu khuan nih kuan chiah a, an nghak hlel tawh a hnen rawn thlen pawh nghak hman lo an tan thla ta, an fapa chu chu kuah ta a ni ti. A fapa chuan ka nu ka pa min la pawm tak tak maw? Enteh bawihte. Eng ang hman sual tawh mah la kan fapa in ina bo chuang hei nen i thi boral tawh maw kan tia i thlan mual te hei kutah kan lo siam vek tawh sin kan va lawm tak em an tia ngaidamna dil kha chance an pe lo lawm takin an lo pawm leh a ni. Unau heti ang chiah hian i bona ril tak atang khan maw rawn pen chhuak rawh. Pathian chuan a la pawm te si a hriat i hriat theihna turin puan sen mai ni tawh lo, a fapa Kalvari tlangah thisen nen a lo hmuak che a, thisen kai hnuangin a fapa ngei chu a lo kheng bet a, Kraws-ah thisen nen a lo hmuak che a, a la pawm che a ni, a la pawm che a ni tih hriat theih nan a la hmuak reng che asin. Engang pawn sual tawh mah la e, i sualna ai khan a hmangaihna kha lian zawk daih a. Engang khaw pawn khaw lo tawh mah la, ka siam thar leng che, ka din thar leng che, ka fapa, ka fanu tin a ko che a ni. Unau vawiin hian Lalpa ka lo haw ta, ka van lawm em, min la hmangaih reng a, a chuai chuang lo i hmangaihna, sualin bo mah la tu dang ka thlang chuang lo, ka dam chan ka lo hre lo, Lalpa mi ngaidam rawh tiin Pathian hnen i rawn lut mai dawn em, i rawn haw dawn em? Vawikhat lek pawh ka pa i tih duh phawt chuan e, vawiin hian tanpui a chak ngawih ngawih che asin. Chuan he kum tharah hian unau i buaina zawng zawng, kum hlui i harsatna zawng zawng kha ngaihtuah la. I eizawnna kawng i buaina te, i fate vang i buaina te, i nupui pasal vang i rilru hahna zawng zawng leh nangma sual vang hrim hrim lep leh vang te, zu leh sa leh ruihhlo chi hrang hrang avanga i tanna hmun atang khan rawn pen chhuak rawh. A ngaidam duh che lo nguak reng che a, engang pawn khaw lo tawh mah la, ka fapa a ni khu khu, ka fa duat lai ni en teh u tiin chhuang em em in van mite hma a chapo pui che sin, Hallelujah, Hallelujah. He thu ka hriat tang hian unau te u chapo si lo in ka hlim veng veng a, khawiah pawh kal la ka lau tawh lo, Pa min vengtu ka nei, hmangaihtu min vengtu ka nei, sualin tling lo hle mah la, ka sualna zawng thla vektu leh min ngaidam duhtu ka nei tiin nitin Pa hnen ka kir thin, nitin ngaidam dilin ka haw thin. Unau hmunah pawh hian chu chu kan damna a ni. Pa ang tak tak i hriat hunah chuan e, i thlaphang leh tawh ngai lovang. I sual lai ber pawn Chu sualah chuan i awm reng thei tawh lo ang, hmangaih em em tu pan a thlir reng che tih hriat chuan i rawn haw zel a, i rawn haw zel ang a, i rawn pan zel tawh ang. Chuvan Pathian kan hriat chian chuan tuman kan tlansan duh tawh dawn lo. Vawiinah hian unau chu pa chuan a hmangaih che ko reng che sin. I buaina atang khan rawn pen chhuak rawh le, inchhungkhur buaina atang khan rawn pen chhuak rawh. Eng ang pawn lo khawlo tawh mah la, i nun kha lo tleu laklawh tawhin lo khawlo tawh mah la, bul tan thar a phal sak che. Hallelujah! Hallelujah! Bul tan thar a phal sak che. Tan thar mai nen a tanpui dawn che, a tlanpui dawn che khawvel khualzinna, i tlanna ram intlan siak na hian chak lo tak chung pawn bai chung chu maw rawn tlan rawh. Direk rek hmuna kha ka sawi hman tawh lo unau te u. Chak lo tak chungin a rawn tlan a, a pana zukua ka fapa ka tlanpui dawn che ti chak lo hle mahse a tawp tiam chin a thlenpui ang kha. Vawinia pa in min tlanpui a ni, Hallelujah! Min tlanpuitu hi pa a ni, min hmangaihtu a ni, lawmman min petu turin min tlanpui a ni. Thlaphang suh, chu chuan a kuah mek che asin, rawn pan rawh. Biakzai nge vawinia hian keipawh ka pa hnuaiin ka haw leh dawn. Hawnna kawng dang reng a awm lo. Kalna tur kawng dang reng ka hre lo. Sualin bosan mah ila, tu dang ka thlang chuang lo. Ka pa hnuin ka haw leh dawn tia rawn haw duh kan awm em? In awm phawt chuan inhlanna ka siam dawn tunah hian khawngaih takin he ka sawi laia Thlarau Thianghlim i thinlungah a khawih che a, i sualna hre chhuak uar uar a nih chuan zam reng reng suh. Lalpan a ko che a ni. I pa in a ko che. I pa in a ko mek che. Chatuan hmangaihna hmangaihtu pa i nei. Chu chuan a ko mai che, Lo haw rawh, lo haw rawh a ti che a ni. Mi engzah nge ka lo haw ta ka pa? Ka nihna nen ka rawn haw e, ka bawrhsawmna nen ka rawn haw e, bul tan thar ka duh. Min tanpui rawh nangman, kei chuan ka tan ngun tawh lutuk, ka tlin lo, mahse min tanpui rawh. Vawikhat chiah min tanpui turin ka rawn inhlan leh ti thei kan awm em? Kan awm chuan tawngtaina ka hlan dawn a, ka hlan laiin lo ding vek ang u. Mutna i muan nih pawn i thinlung lo inhlan la, i thuan nih pawn lo inhlan la, i ding thei nih phei chuan lo in lo ding hial la, chhungkuang ten lo ngaithla nih pawhin Lalpan a rawn khawih dawn che a ni. Kum thar hian Lalpan a siam thar dawn che a, Pa hmangaihna ropui zia he kum thar tir atang hian Pa ang tak taka Pathian hriatna hian i harh chhuak ang u. Chute nih phawt chuan i thlaphang leh tawh ngai lo ang. Hei pawimawh em em a ni. Mi engzah nge Lalpa ka lo haw ti dawn le? Kei pawhin hlan thar ka duh vawiinah hian pa angin, pa ang tak takin hriat thar leh ka duh, belh thar leh ka duh, ka tlin lohna zawng zawng nen ka nitin nun hi a hnenah hlan thar ka duh. Keimah ruala hlan thar in duh apiang te kha lo ding chhuak reuh le, i lo tawngtai ang u, i lo tawngtai ang u. Ka pa duh tak van a mi, pa ang tak. taka min hmangaihtu Pa ka neih che van ka lawm e. Ka tlin lohna, ka buaina, ka harsatna zawng zawng i ke bulah ka rawn khun a, ka rawn leih buah e. Ka Pa, bul tan thar ka duh. Keiin ka tan ngun tawh. Tan thar ka duh. Min tanpui ang che vawiinah hian. Khawngaih takin thlarau khat nuna i rawn ka bawl zel a, mite tan Lalpa tuinung lui pe chhuak theitu i hmanrua, i kal tangna hmanrua min hmang che vawiinah a tharin ka rawn inhlan e. Chutiang bawkin vawinia ngaithlatute zawng zawng hi Lalpa tuna inhlan mek te hi rawn khawih teh. Khawngaih takin an nun lui kal tawh te chhiar tlak lo ni mah se, vawinia hian bul tan thar i phalsak angin Pa i nihna ang tak tak hriat chianna atangin vawinia hian ka hlau tawh lo. Sualin bosan mah ila, ka kir leh dawn ka Pa hnenah. Vawi tam tak chu kan sual avangin kan inthlahrung a, Pathian mite biakinn te kan kal ngam lo. Mahse vawinia atang hian Pa hmangaihna ropui zia hi kan hriat chian tak tak chuan i hnen rawn pan hi Lalpa ka inthlahrung tawh dawn lo. Chuvan vawinia hian he thuchah hian ti harh la, an var pawh an hriat chian a, tunah chuan Pa min hmangaih tak tak tu kha nei kei pawhin ka Pa ka ti hliam hliam tawh ang ti a. Pa ang tak tak a nangmah hrechiang turin heng inhlan zawng lo Lalpa i hnenah ka rawn inhlan e. An chak lohna, an harsakna, an sualna, an bawlhhlawhna zawng zawng lo ngaidam la, vawiin ah siam thar la, vawiin atang hian bul tan thar sak leng che. Nangmah in tan thar sak rawh Lalpa, an nitin eizawnna a nia maw, an hriselna tha tawh lo pawh ni se, an zirna pawh ni se, anmahni sualna avanga khawlohna zawng zawng Lalpa khawngaih takin vawiin ah bul tan thar sak la, nangman hruai la, Nangman khawih la vuan tlat ang che. He kum thar atang hian he kum chhung zawng kum khat chhung zawng hi i kutah ka rawn hlan a, khawngaih takin nang in chelh tlat la, vuan tlat la. An dam lohna zawng zawnga damna thar pe la, an chak lohna chakna thar pe la, sual an hneh thei lo te hneh thei turin vawinia chakna thar pe la, bul tan thar sak ang che nangman khawngaih takin an zavai i hnenah ka rawn hlan, nangin min lo bawm sak ang che. Vawinia tang hian ka hlau tawh lo, ka pa hnenah ka awm tawh, ka pa kut chhungah ka awm tawh, ka pan min veng reng a ni tih thlamuanna ropui tak kan neih vek theih nan he thuchah tlawm tak hi kan za tan malsawm ang che. I ropui nan kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che ka Pa, vana mi duh tak. Amen. Amen. Amen.